Thlirtute chibai ula tun tum video ah chuan Vaivakawn zo hnuai lei min kha kan hre theuh awm e. Khalai lei minna hmuna la min thei la tla mai thei dinhmuna ding ho kha tun fur ruah tui thlak hma hian Aizawl District Disaster Management Authority la min then fai hna han thel mam fai hna kha an thawk dawn a. Chungte ni vang chuan lirthei tlan dan tur Aizawl Traffic SP in a han siam a. He video khan siamna chhan pawh lo hre lo te kan awm takin tiin Lengpui airport te khawthlang lampang han zawh duh te leh hemi thlang lampang a han kal duh te tan khanin a hawn hun leh a block hun kha Aizawl traffic SP lamin thu chuan han siam a chu chu ka han sawi zawt dawn a ni. Tichuanin Aizawl district Disaster Management Authority meeting thuchhuak angin PWD Aizawl Road North Sub-Division 3 ten ninga thla hnih thawh tan ni vawiin ni atang hian Vaivakawn zo hnuai lei min then fai hna an thawk dawn a. A hnuai miang hian National Highway 6 Airport Road Vaivakawn zo hnuai a lirthei tlan dan tur hetiang hian ruahman a siam a ni an ti a. Lirthei tlan dan tur ruahman a siam hian lei min then fai hna thawh zawh a nih hma chu huam ang an ti bawk a. Tichuan road block hun tur hi kan hmuh ang hian zing dar ruk atanga dar riat inkarah kawng khu lai tuna kan hmuh lai highway kawng khu an block dawn a ni. Tichuan zing dar riat atanga dar sawm inkar an hawng a, helai bawr hi dar riat atanga dar sawm inkar an hawng a. Tichuan dar sawm atanga dar thum tlai dar thum thleng Hnan thawh duh dawn avangin an block leh dawn a ni. Chuvangin chhun lamah chuan emergency viau te nih loh chuan tah hian a kal mai mai thei dawn lo a ni. Tichuan a hawn hun hi tlai dar thum atanga tlai dar nga a ni leh anga, tichuan dar nga atanga dar riat thleng an block leh anga. Zan dar riat atanga zing dar ruk inkar hi chu an hawng char char dawn a, zan rei motor lian ho chak haipur ho rawn luh hun erawh chuan khar dawn lo tihna a nih chu. Tichuan engtik lai pawhin LMV leh a hnuai lam te chu sakawr tui chhun road lamah A kal thei ang a, an ti a. Tichuan harsatna kan tawh loh nan a lo inruahman lawk turin mipuite kan inhriat tir a ni, an ti a. Tichuan Vaivakawn atanga sakawr tui chhun road lamah hian ni dang aia lirthei tlan a tam dawn avangin kawngpui dungah lirthei leh bungrua engmah park phal a ni lo, an ti a ni. Heng thupek zawm lote chu Section 179 MV Amendment Act 2019 hmanga hrem theih an ni, an ti bawk a ni. Chungte ni vang chuan khawthlang kan sawi tawng khan khawthlang kawng zawh duh leh khung lai han down duh vel tan leh airport lam kawng zawh duh tan he video tawi hi ka rawn siam lawk ni sela tha ang e. Ka video te tawp thleng min lo thlir sak vain lawmthu hrilh cheu a, ka channel te min lo subscribe a min lo share sak zel turin thlir tu te ka ngen cheu ni e, ka lawm e.